Voin September ni som pasari sang hi le som hi ni hiam Mualsang Thlawhhma ṭhen te kan han tilang don ani a Mualsang Thlawhhma hi mapato lo tam tak kan oma kan han tilang don ani ti hiam helai hi thlan mual ani a chim lam thlan Mualsang kalkong kam ani a tlai hian in ṭhenkhat chu han ha khom zok zok te po arem chang em em a tlangwal chhawna le tlangwal david a po anin hak a ram riat tur an ni a Mualsang konga hianin punno ka lung do kan ti a kha ni a hei lung lian pui mai lai hen lung phun oma a rei to hle mai a helai hi punno ka lung do kal thin te chuanin a hmu lo theiloin kong sir kong kam mai a hiam a omani punno ka lung do ti ani thin kha hei Mualsang fe turin pi buai po tho takin kal lok mai Mualsang lama a fe don ani hi tho takin Mualsang lama akala e Mualsang kalkonga hiam i la khui thei ching te po an lo om zel mai a Sialhawk in la khui thei kan nga a e kumina hian sri awangin duhang thalin a sal theilo a ret te po kumdang angin a hlok theilo pha don ani helai la khui thei huan hi puta te a kot chua veng ami huan ani a hei voin ni a hian thon chua turin la khui thei hi lo treu mai a Mualsang konga hnai te mai a huan thatak mai ani a purom hle mai oi Mualsang ram khenma tak takin huan ram an lo wa ta hian bu an chinga akara hian vai hlote an phun ani tumin hi ro tui tha bu po an thadua nim po thang du khop nei hian akwala hian pang bal ten dani tuna hian Mualsang kalkonga kan lom meka ole hei Mualsang konga hian de khelti alo oma tuna hian de khelti kan thunga de khelti hi puke ni ngate tem rin siam laya an de khel nan hu ania hian Mualsang run pe thin te lai then ma hi chu kong chho de hlir ania lai thang chuan kong thei ania kong chho an kal zo hi lai ti hian an ha alo chok em thin ani tuna hian de khelti ani an khai khamei zela lai pon he ti hi a uma lo te tin te tan chuan tai ti ya tuna hian lo kan du step to ei tian kong thang lam hi thingin an lo dang che an lo hunga Mualsang kong hi a thang lam hi kham bir ani wangin tian a hlom zual hi mihring te kan che chual pal lo nan tian thing hiam na tlangin tian an hung thei vek ani so tlai thleng sawn an hunga kong thang lam hi kham vek ani wangin tian tunain Mualsang Thlawhhma saber kan thleng to ei tlai tham khu puma vuan ate lo ania ni po an zo ve don to ei Mualsang rama lo ke kalna lama Thlawhhma saber ani hian kan pang thaze langa khu ta kan la chuk thadon ani kong chaklam hi bekang mun ania hian bekang hi abuk lu tuk chuan ara te a thadu lo ten tia a tok chu a thalu tuk kha chu ara in a tur the ni voini ni som pasari September sang hi som ni ania Mualsang ram Thlawhhma te an pangdon ani so ta son om phei du aya thren chu so thing mun te nia a thang lok khu kong ania an lot vak ngai lovin tian so thing nei don ni ole tuna hian Sialhawk North Branch OMT lo zo road pui an nei dona tian motor
in an run in trip ania a then bike in an run kala pu chanti ratelova Wenni hian an pe don ani tuna kan hmu mek so thing mun ania kongpui thang loka ni po son so thing an ling ani a chakhi eta ram ri atangkhan tian kongpui ling rotin an run lai tlanga tlang kong lama kal hi chuan dar kar khat vel lo thlen nan hian dar kar khat te anai pawh chu dar kar khat ting lo ten kala motor liak thei nei te tan chuan minute som ni vel leka an thleng zung zung ani lo hnai nei tan chuan tuna hian kar mualsang rama kanom mek ani i pu pian deng a thlam ania so thing mun anei ni ni pon kumin hian so thing mun nei an tama mualsang ram hi so thing muna tha a ni kang tha a so thing po atak thadu ni tuna hian voini hian lo zo tur anom nuala so po tripper in lo zo tumina rin trip mek ani tuna hian mualsang rama kan kal mek a tian then chu motor ten pe nan motor an manga thenin bike tian kong kama an chopa kong hi akal thaze la khu ta ro lenga lungkon thengin bike hi aken thak the ni an thur te po an lo par le ta tlamun hi in thir le lok te ki purin ki mate thamania ni hian so thing mun neya an so thing hi thakop meya an lo hi azawa so thing kara hian bu an chang thak bokani tampe thla hi chu so thing mun ani thadeu veka pu lai khuan pu e plal nun siam ate puram lup ate so thing mun an nei bokani tian so thing so om thadu aya a hri te that zela aman te to chuan nipon sum ta lut le treu tu ni lai kanom na hi pulal moya thir deng te lo ania anni hi lo an nei hnaya an bu po tha ni po hian trin za chuang fe chu thar le tura ole tuna kan hmu te hi lo zo tur an nia mi som li vel zet ni tura ngai la tuna hian an lo fe na tur lam panin an kal meka lo zo don hian lo nei tu ten thomat chohma tho chohma chan ve tho vel tur an lo da a chuan sa te kengin ha chol nang reng type devin lo an zo thin ani an tam khop meya kal ko nga po hun chho tran to ni tai kan mu hi piro thangite so thing mun ania ni poi so thing an nei tha eta hei an tham ania tham ba thar an do chol po cha kom khop nei
paki puram chana nu pui ani tuna kan hmu khu ro lenga lungkon ania lai thleng khu mualsang lama lo nei te tan chuan motor kal theina ania ta tang hian kar mual lama tang thla tuna khuan ro lenga lungkona bike da khoma ta lampe thla hi so thing huna so thing an ling khat thaveka so thing an ling khat thadul mai so thing po tha pu ep lal nun siam ate so thing hmun ania tunain so thing hmun hi chak devin a thlo thei lova muang chang a thlo chi ania an so thing po than kong theng inan bungan nó là quên rồi nha puzam liana kan VC vice a hluite lo ania bu an nei tha an bu po mu nuam khop mai kong thang chin hi an lovania so lai tlang bol so puram timoe te bu mun ania he lai hi pate a upate din tharveng ami te mun ani an bu po tha ni po tho tur an nei kem to ni bu po avui na sale tran to thar rang te chu tu nai na ke deuh vek to ni ruah tui an momo lai takani son tlang dunga son an vat thei veka tuna tham kan hmu khi pu kap ki ma tham ania so thing mun po nei tha bu khi chu a ṭhenkhat ve deuh ani an bu po tha a lo bul naya khuan ti khuan an thur te an da thina a chakami hi paisa ani tuna hian mualsang rama kan om meka kumina ṭhlawhhma te kan pangkual dawn ani bu po a buina sa to tharang hi chu ok thale mai khian seng a hun le to dawn ani yan bo saya be te an ching ani pu om puya lo ania tuna tham kan hmu hi lai khi kan chuk thak ti na kha nia tian mualsang mong lam kan pan zel ani kong hi a chawa tuna hian mualsang mong kan pan ne ka kan thir le ole vel ani bu alom thaduai me lai tham kan hmu so david ate tham ania ni po lo zo to an ni tu lai khuan an labunga tuna kan hmu hi wa wala telo ania an bu a tha tunain kong chak a chin hi an lovani tian bu khi om chho put mai ni an tham po a bu thatle thei don lova kong thang lam hi puwa chuan te lo ania tham
so an tham ania tham po an sapui ting teu khop mai bang anei lovani an bu po tha ni po lo zo ton ni tham kan mu hi pulal pela tu tham ania an bu po a tha khop mai lo an nei zawa thar tuk turin alei se kot vision te chuan du sakna kan hlan tak mevani ole tuna tham kan mu ku umo ngate lo ania hian an tham chunga hian berul nge thaian zam kang tira rem khop mai tham bulvela hian an thurte an da so laia pian mi so puwa saya te lo ania ni po lo an zo to a son bu a hun khu lai tham kan mu khu pu van lal cham lo ania ni po khu thar rang chinga abu po min na sa to viau mai tiang lai in tho fai kan mu ku uthana te lo ani bokani lai mudbu lo in zana khu pi huwa mi te kon zau ven an lo ania bekang te bai lo te nan neya khu lai tham to ber khu pulal rin sanga kirem te mak pa te lo ania kwan lo khu apai khop mai mual le lama khwan anei bokani tuna hian tui nai mun kan thleng to kan kalmong to viawa a phai thatu tula boruak polum to viawani tu in a hala ni zan lama ni asadeu te po ani mai theni tu hi tak de pop pop angai mai ole tuna tham kan mu me khi ulon sang pui te lo ania ni po bu an nei thakop mai ti hian lo nei chuan ri a hian vai mim te an tar thina ri hriat nan tian vai mim an tar kwal chuak thin ani ni po an thur kong kaman tlara an thur te po an lo par ta an thura par chuan zu ta hun to tinani ai upar te lo ania bu an nei thakop mai tham pon salian ko mai tikhian re na tu ran nam pu ka an no te ne voi ni hian an fe ni pon tham chunga thlaian zam kan tira ai tham kan mu hi a limate lo ania ni po lo an zo to tuna kan mu hi pulal mun siama te lo ania tham po asa thakop meya an bu po a than ni hian ZNP an chinga ZMP chu te min a thar tlai de uleka so lai vào theng so nan lo hi a oman hoi raman ria ka tu na hian an bung chol me ka etlam te lo hoila etlam te ai bu hian bu nia thakop mai
thar rang tan chuan ruah tu nai na tlangura an nge cher tang Kahing ka soi ro umuani ei umuani ania ni po tiana riak tuk mai ni Sialhawk ka mu tura wang khup mai kumin hian lo nei an tama lo han nim tak awanga Sialhawk khua hi ai lama hian Sialhawk khua hi khotai matak kan nia oi pu van ro te po lo zo na lama urin siam ne zui khangong hong me i lai lo ki gop đi okay tham dek te lian chin an sa ki pon tho pai khop mai ka shelawa mi azla bermual mong zol thingin na so bu man thianga telawania Sialhawk khobu thaber angai ania tin thum zet atua achakami tlang dunga mi so urin te tlang tham so rin te a turin te lo ania achakami kashiti tai mual so bu thakop mai so ke kan en ang mai hian a phui mup mai ni kai kham thi la kan te hi nu limite don po ania kan chuang ve em ani chuang a thakop mai tuna en an thama kan oma ni po hi an riaka an thama en lo khoma khan ti chingna kan zo ve te to ni so tami zai lo ma tha mania abu po avui na saviau to mai hu lai kan mu khu pu te boya than mol hlui chakami kha ania ni po bu anei thakop mai so lai mi so utere mate bu ania tunai kan en nai do na ni ha po salian le khop maya kumtin hian ani chuan tian tham hi zau te binasa chol po cha kom khop mai nakina hmuna kan da kalchil tura ngai la lo po fai thaviau hi putte boya kai tham hi puro sanga kot chua veng te lo ania kumin hi buhan sedak mu tur awanga ruwa tuye ta tha bu vui po tha tura ngai la leise kot vision te chuan lo nei tu zong te tam tak thar turin du sakna kan hlan tak me novani Quên ni hian lo zo tur anom deuh phua amaya lo zo to po atam jok hian an zo to ole tuna hian Mualsang mong lama kan oma khu lai kan mu khu ala anei mong pol anei mong ber an ni to tuna kan mu khu bo ruak po alumma ole tuna mi so ma tan sang ite alrin sang ate lo khania le lam mual le tam mual hi an nei ko pa tuna hian Mualsang kan oma Mualsang Thlawhhma kan lani tuna kan mu mek so pinun limite lo ania
an lowa hian bai bing tuna kan hmuh tak chu dol ni lovin bai bing ania bai bing hi chin hran pa ani lova tian ama in thlawh laia a chi halo triaka van nei deuh te phei chuan cheng sing chuang man te an hral thin ani lung len thak khop maya Thlawhhma mizo nuna bet tlat ania ei unun hini ania kan na thok res ka top to nia balut ka he kan pok rum mai ni po an riak kat ngat mai ni mizo te hi nam tai ma kan nia nam tom ngai nam tai ma kan nia unia hian tian mei chia po ram riakin an thok tang thin ni ra le lam so lungdar ram ania ram an la nei thakop mai lungdar ho chuan lungdar ram lam atangin lai kanom novel hi an thlir vele don chin ta ila lungdar kalkong atangin tuna hian apumin alang ani deuh bera lang lo tu tlem te nia hei mualsang ram chu ania lungdar kong lam atang hian alang kim khat viau mai Thlawhhma hi mualsang Thlawhhma Sialhawk ina sang ni le som ni kuma kan Thlawhhma ania ti hian bu po tu nari hi chuan ala zia zang khop mai bu min chho to soi tong khan ruwa tui base ain aron tha himte a kan in seng thei ani chuanin engemaw zat chu thar chuak tura kan han base ani mualsang ram hi amun oi chelutuk ani lova kumina hianin mi engemaw zat in helai hian Thlawhhma am neya ta hianin kumin chu lo zo tepo anuama kanin nei au that awangin tunlain sileng awangin eizon na dang thil neu te aboi thak kwal atam awangin khovelina ama chom tram tepo hi kan ma chon theina turin Thlawhhma nei lam mizo pa Thlawhhma nei lam angchi kha warle zel hi inti mu chi takaniang ngo thi chun zom le photang tuna hian pu chanti rate lo lama kan liam thadon ani tuna bek te kan hmu khu pu rual khu ma bekin kom thang te lo ania ni po khu atham chaka khuan behloi te ada an thur te tham bula dain tian azam chi bething ei chi te tian thing an ti tuk lova hian abulan tu thin ani kumin Thlawhhma bu mu nuama so lai kan hmu so puman thiang ate lo ania bun nei thadep dep khop mai an ni hian trin thum mun an nia kumina chuan tharnem tur pola ngai an ni so lai tlang tham la jok so purin ki mate purin te lo ani bokani ole hei pu rual khu mate tham ania tham an du te khop mai an ni chuan okay tập trung ở khiên vay mim chi an khaya vay mim chi hi tiền mei hian khai nei nge ngaya mei sa hian ange te lom chuan mei hian sa hian no hlum ve thina ti hian ange lo pha thina ni tham chung ki phang ma te an ne khai an nei thakop ole hei bai bing ania bai bing hi lam hulo tan kan en tirang tian arun dol ang hi nia tian arun binga hei tlai china hian
ta china hian an la thin ani bai bing hi anga ya hian voi ni chi a bing theya chumi nga ya bing to chu pai ze langai ni an thlo pai tha khop me o khu lai tham kan mu khu khu among po la nia an bu po tha khop mai pian deng à te lo ani khu lai tham khu pu in sang ate tham ania anni khu an lo khu bing hle me among lam ram tha tai bu soin thir le lokila a thakho me ya mun so rema a muna pe chuan tia en a hian a thadon le ni ti shet nei tang dung tha te so bu so khat thlam me ya a muna han kala cha kom via wa maro chu kan kal na mol ne hian nen person deu wangin lai ter hian wal a so male o a thian pai kan the ngel tata sang mangai zuala ten ya voin tlang ani
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ